tun naya trong trai Bethel Camping Center chuan soisel na nasatak mai atok le ta a hemi wang hian mei ni re sang ni som ni panga pokhan mi za som nga vel bor anron chuaka chumi nuwa po chuan mei thahnem tak mai anron chuak le to ani kum sang ni som pasari July tha pokhan hetiang hian soisel na nasatak mai an toka kamitum khan an center chunga mi pahnih boral an oma chuwang chuan mipui lung oi lo chu tongtrai Bethel Camping Center kota an pung khoma lung oi lo na an lan tir ani khamitum khan mi zali vel bor zet chuan chuak ni a hriat ani tungtuma po hian khatiang ang khan soisel na nasatak mai an tok le ta a hemi wang hi anirin oma mei ni riat sang ni som ni panga a khan a thokhat na tan mi za som nga vel zet chu anron chua ani khang zinga mi som thum atanga som li vel bor chu Mizoram University campus an lut ni a soi ani a chu Mizoram University Student Council ten an lo hrawata thu chua man mo thlak tak mai an siam nga la Mizoram University campus a cheng hostel le quarter cheng te tan thu chua an siam ngal rum ane an thu chua chuan MZU campus a cheng zong te an bung rua le an thom no ilo bo theilaka film khur turin le an room te thataka kal turin an hriat tira tongtrai Bethel Camping Center atanga ron chuak mi som thum atanga som livel bor chu MZU campus a MZU field atangin an ron luta chuwang chuan mitin te film khur turin thu chua an siam ani chu Mizoram University security ten ma la zui ngalin an en fia ngala mi som thum atanga som livel bor chu an ron luta ge tuan laman chuak le ta ni in an soi ani MZU campus lama an ron lut dai mai hi makti a hlo viau ni in a hriata MZU campus a cheng te po an hril hain an hlau thong ru viau ni in a hriat bok mel hriat lo mi som thum atanga som li vel bor ron lut ka chu angai that thlak lo ang reng viawa MZU campus lama mi te po hi an hriat thiam om viau ani MZU campus a an du thei dan tur ni awm a lang hi han en ta ila helai hi tongtrai Bethel Camping Center kha ani a tlong nen hian ain hlat lutuk lo ani tichuan MZU campus lama hian kal turangin han en ta ila hi kongpa ngai chu ani ta ke akalna kongpa ngai ang chu ani ta a me patang hi chuan hi an ron zo ta lo ani arin oma heta tang hian ron kalta sela chuanin heta hian sahuan a omani helai hi sahuan kha ani a sahuan thlen ma deuh hian ke akalna tur kongpa ngai hi chu a kual chhota MZU lama chuan hian sakor tui chhun aron po chhawani sakor tui chhun atang hian ramrikona aron lut phei le a ramrikon anita helai hi helampang hi sakor tui chhun lam khania helam hi aizol panna lamani helam hi MZU kong lampang chu anita helai kong hi chu an ron zo arinom chia lowa a kual em mai MZU field kha an en lokta ila MZU field kha chu helai dai mai hi ani helai hi MZU field kha nia an en wang po hian MZU field lamatanga ron lut tur kha chuan ke akalna kong pa ngai lampang hi chu an ron zo arinom lem lo ni he lampang hi ron zo ni ta sela chu sahuan a hian chuk thla in heta hian main road national highway hi apo thla deuh mai ta heta tang hian kalin aizol lampang hi an pan mai dona helam hi sairang lampang lengpui lampang ania helam hi aizol lampang ani chuwang chuan ke akalna kong pa nga hi chu an ron zo ani arin om talowa an ni som thum atang som li vel bor
trong trai Bethel Camping Center atanga chhuakte zalen ta kha chu anin rot phuranga tlong lama hian tlatha in tlong dung hi an ron zo chho ani arin oma helampang hi an ron zo ani chuanin heta hian kong aom chek chuk ani heng lai vela hian kong mepatanga langlem lo hi kong tum engemaw zat in kalpawna hi a awm hlawm ani chung te chu an ron zo chho ani arin awm ta a hei helai phei hi chu tlawng hi a zu pawh a tha takin kawng tha em mai motor pawh kal theina ang kha a awm ani truck te pawh kala balu te pawh phur fo niin a hriat a hemi kawng hi ron zo chhoin he lamah hian ron kal chho zelin football ground MZU football ground hi a ron pawh chho ta ani rin awm ani he lampangah pawh hian hei ti hian kawng a awm thla a hei hi ron pawh chho ta a tlawng lam atanga ron kualin ron pawh chho ta in MZU football ground atang phei hi chuan kawng tha tak mai a awm tawh a ta hian ron kal chho in he lai a hian main gate ah hian a ron chuak chho ta niin a lang ani an ni ho mi som thum atanga somli vel bor ho hi MZU campus ah hian sual rong bola engemaw ruk tur emaw kha tiang ang thil poi khoi tuma ron lut an ni arin awm lem lo a tin MZU security lampang te pawhin kha tiang ang chia poi khoina thleng engemaw kha report an nei lem lo niin a hriat a chu wang chuan an ni ho hi anin rot phura he lampang an kal ngai lo na lampang tong lampangah hian kalan chaka tichuan he lampang atang hian an ron kual chho ta niin a hriat ani an ron luh hun hi zan daruk le a chan ve pel to lampang ani hmela dar sari rik ma deuh velin MZU campus hi an chhuat san fel niin hriat ani a kawng te pawh hi an ron bo deuh nok nok ani arin awma hemi kawng hi ron zo chho ta ni sela chuanin heta SBS penga khan an ron chhuak anga MZU campus ah hian lut lovin tichuan ramrikawna chuak phein khi lama vaivakawn lama an kal chho thei dawna amarawh chu helai vel borah hian kawng an bo deuh nok nok te pawh ani mai thei ani henglai vel bor atang hian hemi kawng thui zawk ti mai ang hemi hi an ron zo lo a hi chu tlawng kam atangin tha takin a kal chho ngal kha ani a he lampang atang hian an ron kal chho ta ni hmel ta zawk a hei hi MZU khami football ground pawh tu ber zawk kha ani ta a hei hi ani a hemi kawng hi an ron zo chho ta he lai vel borah hi chuan eng tin tin emawni kawng an bo ve deuh nok nok ani mai thei ani football ground atanga main gate thleng hi KM thum vel zet chu alani arin awm ani tichuan tha takin an chuak ve le mai niin an sawi ani ole kha ti kha ni sela karon tar lang ve mai ani e